Mizoram State Museum ka tlawh a, tlawh hman la ka ti em em chu Historical Gallery hi a ni. Helaiah hian thu leh lama kan mithiam te, kan michhuan awm tak tak thlalak te kha an tarlang a ni. Tichuan Hlakungpui mual. Ai chuan tlem deuh mahse hlu ka tiin en man hla ka ti khawp mai. Tichuan hei hetah hian kap hlei a awm a, ani hi Mizo essayist hmasa ber a ni a, thlirtu tih ziaktu kha a ni e. Lemziak mawi tak tak a awm thleh thluah bawk a, hei hi lal Mizo lal te an ni a, kut a ziah niin ka hria. Tichuan hei pa fa an dah dun a, Hruava hi Aizawl lal niin Professor Siamkima Khawlhring phei chuan Father of Mizo Poetry nihna a pe hial a ni. Thu leh lamah mi ril tak a ni bawk a ni. Tichuan a fapa Zikpuii pa te kan hriat lar KC Lalvunga pawh hi thu leh la thiam a ni a, Writer of Writer of the Century, A thlan a ni hial bawk a ni. Ani hi kum 1962 khan IFS inziak tling niin Mizo zinga IFS inziak tling hmasa ber a ni bawk a ni. Rev. Liangkhaia a ni a, ani pawh kha Mizo history ziaktu, Mizo chanchin ziaktu lar tak a ni bawk a ni. Hei hi lemziah Mawi tak a ni bawk e. Hei leng Lalsai hnuna niin hla phuah thiam tak a ni bawk a. An khaw mipui ten an chawi mawi a, leng khua in an kal chuan an khaw kawn ah khian a lim mawi tak an din bawk a ni. Heng lemziak ho hi kut a ziah vek niin ka hria mawi ka ti hle mai. Hei hi Pu Kezawla a nia, ani pawhin Mizo chanchin ziaktu lar a ni. Tichuan hei hi lal niin eng lal nge? Lal ho hi chu ka hmelhriat teh chiam lo va, Lal ropui tak ni turah ngai hei Zolut Mary Winchester fanu te ni Pastor Chhawna chuan hei hi AOB kum zatlinna a nia khu kan hmu ang a, a hawrawp vel te khu Pu Buanga leh Sap upa ten Siama April ni khat sangkhat zakua 14 1914 ah an zir tan an zir tan a ni. Heng AOB kan neih dan te hi nakinah hman hunah kan sawi leh dawn nia ngaihnawm deuh awm a awm a ni. Hei Chawngkhupa nia kan zawh hlei lar tak a ni e. Tichuan lal ho hi chu ka hmelhriat lutuk lem lova. Hei Valzote a Runmawi tih phuahtu kha a ni. Tlangval lungleng ten guitar kan pawm reng reng chuan Di Cham Bawihpui leh he hla hi kan sa tlangpui a ni. I Sangzual hi kan hre theuh awm e ni hi chu hmeichhe lar tak a ni. Hei suktel suktel al a ni a, an hming hi mak khawp a, hei kai rum a piah tel al a nia Mizo zinga lal ropui ber nia an sawi a ni e. He lemziak hi mawi ka ti em em mai a, hei tlangval ho in lung an den lai te an insawi zawi lai, chawi lung an chawi tauh tauh lai te hi nalh ka tiin theih phei chu ni se hawn daih a ni ka duh Zataia fa 31 a nei pui tak a ni hei hi Kelsih lal niin ka hria Lalsai lova a nih hi tichuan heng ho lal ho hi chu ka hmelhriat lutuk lem lo ka tih kha tichuan he thlalak hi lar khawp mai a fanai lal a nia ni hi Dopawrha nge. A lam dan ka thiam chiah lo engtin nge fanai tawngin an lam ang ka hrethiam chiah lo kha kha chu.